thon thu kan ngai thale dona tuntuma kan thon thu ngai thak tur hi grip sava ti ania I a then khat chuanin ngai thak to hnu angin in lo ngai ve thiama seng ama thon thu pakhat karon ti lan to kha I nge pakhat amit le lama mi tui tlarang mai khami thon thu ne han ain ang trep ama se a in ang lova chu in han ngai thase langa ain ang lo ti khain hre chuak mai don ni le thon thu chu kan lo ngai thlatawng hmalai hian lalpa pakhat lalram ro pui tak mai le fapa pathum nei hi a oma chu lalpa chu amita del ta mishing thiamna le finna tin reng pu in ati dam theilova atopa chuan nu pakhat tarve to tak mai hilal ina chuan a local ta ani chuan thil a hmu le theina chuan khovel ram zau taka hian thil pakhat chau om thu le chu grip savani in azai chuan lalpa mi chu ati men le theitur thu aron shilta ani chu thu chu lalfapa upa berin lo hria chuan chu sava chu la turakal atum ta chu sava chu ramdang lalpa in aboma akhung tlata chu aro hlutak mai chu uluk takin aveng tak bokani lalpa mitel chuan a fapa in ronhon atum thu a hril chuan alom hle maya a thei anga thain a thuama akal tir ta lalfapa chu engemaw chen a sakor chunga chuanga akal hnu chuan khwalbuk omna hi a thleng ta chuta chuan mi khwalpo an lo thleng hnem hle maya an vai mai chuan an lo hlim em vek maya dais chuan in khelin a then an lo zaya a thenin zu an in boka chutianga hlim taka lo omte a hmu chuan lalfapa chu a hlim hle maya zu te chu a in ve a anin viamna te chuan a tel ve ta ngala apa mi tel le sava chung chang po chu a thei ngil tamia mai ni chute lai ve thung chuan lalpa chuan be sei takle ngak hlel emin a fapalo kir hun tur chu alo ngaka ma se hunte akal zel hnu po chuan a fapa chanchin reng hria tur a om ta silo chuta a fapa pahnih na chuan a u zong tur kal chhuah chu adila sava ron hon sak chu atum ve ngal boka lalpa po chuan a dil na chu phalsaka thomhnaw thaber tenen chuan a thuam le ta ma se ni po chuan khwalbuk omna chu awa thleng ve a u thian hlim tak te nen a lo om awa hmu chuan sava le apa mi tel po chu theingnilin a u te ho chu azom ve le tamaya lalpa chuan a fapa te chu an lo la let reng lo ti a hria a fapa pahnih na kal chhuana po a rei to boxia lalpa chu na satakin a lungaya thil a hmu le thei ain be seina a bo tamai po ni lovin a fapa te pahnih po a chan ta ani chuta a fapa no pangber chu apa hnena chuan awakal ve ta a u te pahnih zong tur le sava ron hon tur a chhuah a dil ve ta a hlotling ngei po ring ani ma se lalpa chuan a fapa pathum na le zel chu chan a in huam lova chu wang chuan rem ati thei lova ma sera a fapa chuan akal phal sak tur chuan a dil ngut mai sia a topa chuan a rem ti ve le tange ngeya ani po chu a u te ang bokin thatakin a thuama ti chuan a sakor chunga chuangin a chuak ve le ta ani a u te lo omna khwalbuka vek chuan awa thleng ve ta a u ten an lo hmu ve le chuan an hnena om ve tur le an hlimna te chu ron tawm pui ve turin an lo thlem na samaya ma se ni chuan a u te a zong hmuta boka a hna dot le tur chu apa mi telin a nga hlel em sava chu hon sak ania chuwang chuan chu khwalbuka dar kar khatlek po a huna khoral theilo tur thuin a changa ti chuan a u te chu amang tha a khwalbuk dang zana riana tur zong tur chuan a chuak le ta thui takakal hnu chuan khwa a lo thim tran ta a ram hnuai pil rel taka hian in pakhat lo om hi a hmuta chuta chuan a in nei tu chuan nelom tak hian a lo lawma a sakor chu sakor ina a lo thlun saka lalfapa chu mikhwal pindana a hruaya chiahlo nula chu mikhwal tan chuan dawhkana ei tur lo chhop sak tur chuan a tir ngal boka chiahlo nula in dawhkana ei turte a chhop lai mek chuan khwa po lo thim to in lalfapa po hanin hno parhlan chu a ngak hle to tia chuan pindan le lama tang chuan khongai thlak taka tre le trap thawm chu
a hret a mai a chu vele lal fapa chu zuang thawng ngala nula hnenah chuan thawm chu khawi atanga lo ri chhuak nge tih le suam hmang te pûka a rawn in barh lut ta mai em ni tih te a zawt ngala mahse nula chuan tre thawm chu zan tina an hriat thu le chutianga au thin chu minung ni lovin mi thi tawh hnu ani thu te a hrila chu khualbukah chuan mi pakhat chaw te rawn eia a man te pele thei si lo hi awma khualbuk neitu chuan a nunna lo lak sak hi a lo nei a chu mai ni lovin khualbuk neitu pa chuan chu mi thi chu phum pawh a duh lova a chan pawh chu mi thi chuan in phumna sen so tur tak ngial pawh a nei si lo wang ani a a holutuk chuan zan tin mai hian chu mi thi ruang chu a sawi sa thin hi a lo nei a chutiang a hrilpah chuan thleng in chin zinga pakhat chu a hawng a lal fapa chuan a chhunga hrei te leh chem te awm chu a hmu ta a lo thleng tu chuan pawisa a pek lo chuan thi a duh dan chu thlang mai rawh se a tih na ni tih a hre thiam ta mai a tichuan khualbuk neitu pa chu a kova pawisa tam tham tak hi a nun a chan him nan chuan a pe a mithi pa leiba pawh a rulh saka chu mai ni lovin a phum na man tur thlengin a pe a chutiang ani tak sia chuan a ti hlum tu pa pawh chuan ruang chu a lo boipui tur thu sawiin a tiam tak nge nge ni mahse chuti chung chuan lal fapa chuan chu khualbuk a thleng ani chuan a nunna a der thawng dawnin a hre tlat mai thunga tichuan chuta thawk nula hnenah chuan chumi zan lala a tlan chhuah theih nan a tlanpui turin a ngen ta a chhialo nula chuan a tlanpui dawn chuan ama nunna tan pawh a hlawm theih dawn thu a lo hrila a chan pawh lal fapa sakawr dahna in chabi chu khualbuk neitu pa chuan a lukham hnuaiah a dah zel bawk si a chutah nula chuan amah ngei pawh chu chulai mi tang ani thu le lal fapa chuan a ruala a hruai ve dawn ani phawt chuan a tlan chhuah dan turah tlanpui a inhuam thu a hril ta ani tichuan lal fapa chuan a inhuam thu hrilin a tiam ta bawk a hlawh tling takin khualbuk atang chuan an tlan chhuak thei ta a sakawr chunga chuang chuan an kal zela hlatak an thlen hnu chuan khualbuk awmna dang hi an hmu leh ta a chutah chuan lal fapa chuan nula awmna tur hmun tha tak a lak sak phawt a tichuan amah chu a jingkawng zawh zel tur chuan a kal leh ta ni chutia ramhnuaia amah chawak kal zel lai chuan sihal hi a tawk ta a sihal chuan nel awm tak mai hian a lo chibai a khawilama kal tur nge ani a engthil nge tih dawn tih te chu a lo zawt luam a lal fapa chuan a thil tih tur chu a pawimawh em awangin a mi tawh a piang te hnen a sawi chi ani lo thuin a lo chhanga sihal chuan chuti zawng chuan i ti dik e a chan pawh grip sava nen in kung kaihna a nei sia ipa mit delta na hun i tum ani kha hetah hi chuan kapui thei ang che mahse kapui dawn che ni chuan khathu sawi hi i zawm anga yang a ti ta a lal fapa chuan han ngei tua tha dawn rio hian a hreta a bik takin sihal chuan a ruala a kala khesil kawm hmuh te le chu sava bawm awmna te hril a inhuam bawk a chu wang chuan sihal thu hrilh te chu a zawm tur thu a hrilh ta a ramhnuaia kalpelh hnu chuan ral khat a khesil awmna chu an hmu ta a chutah sihal chuan lal fapa chu rangkachak fang thum hi a pe a pakhat chu vengtu pindana vom luh tur ani a pakhat chu sava lo awmna pindana niin a pakhat le chu sava bawm chhunga ani thunga chumi zawh chuan sava chu ala thei tawh mai dawna mahse chulmi a lo tur ani a ani lo chuan dam lo mai dawn ani chutianga a sihalin a hrilh fiah hnu chuan lal fapa chuan rangkachak fang pathum te chu a la a sihal thu hrilh chu a zawm ngei tur thu a hrilh bawk a vengtu pindan awmna a thlen chuan rangkachak fang khat chu a theh lut ta a chu vele chuan vengtu chu an mu hil ta ngala chutiang bawk chuan sava awmna pindan kianga vengtu te chungah pawh chuan a thleng bawk a chutah a voithum nan sava bawmah chuan rangkachak fang chu a theh lut le a chu vele sava pawh chu a mu hil ve ta ngala lal fapa in sava mawi tak mai a kuta a ken vele chuan a nalh em awang chuan a in sum thei ta lova a chul ta a chu vele chuan sava chu rawn hara a tre ta chiam mai a chutah le kheslami zawng te chuan rawn har zo ta a
lel fapa chu an mana an tan tir ta a chutia tan ina a thut pa chuan a thuoi lo wanga boina a in barlu dan te apain a mule theina tur hun tha ati kholo sak dan te chu poiti tak mai le in chir em mai hian angai to vela chuti lai tak mai chuan sihal chu ama tak chuan a ron ding tamaya lel fapa chuan lo mu chuan alom em maya sihal chuan alo pui le du tak mialin ti in ale peka chuan thu oi veu tur thu te chu ngai tlom tak mai hian alo hril ngal zung zunga sihal chuan thuron pek bak chu lel fapa chuan ti theidang anei lo thu te a hrila a chung thu ngai to atura an ko huna rorel tuin eng zo na po zo sela o ti veka chang turin atia chutianga ati chuan engkim a that le vek tur thu te a hril boka lel fapa chuan rin om takin a thuron chu a zoma rorel tuin sawa chu ruk atum nge em tia a zo po chuan o ti in a changa rorel tuin ruk ru telel pa ani le ni lo a zo po chuan o ti in a chang le ta a chutia ruk ru lel pa nia an puna po a hnial tak lova chuan an lel pa chuan a then om lel rama lel fanum hmel tha chu a hne na ron hroi sak thei chuan a savorok ruk atumna chuan angai dam tur thu a soita a chuta po chuan lel fapa chuan o ti in a chang le ta a khes la tanga a chhuah chuan sihal chu a hmule a an pahnih chuan lel ram then om na lampan chuan an kal dun le ta ni khesl kiang an vathlen chuan sihal chuan rangkachak fang thum hi a pele a pakhat chu veng tu pindana thelu tur ania pakhat chu lel fanu pindana ania adang pakhat le chu lel fanu khuma ania chutia ti dan tur a hrilpa chuan khau tak mai hian lel fanu chu fop reng lo turin a hril tel boka chutia ti dan tur a hrilpa chuan lel fapa chuan khesla chuan hril ani hnu chuan a kalta a rangkachak fang te chu sihal hril ang chuan ati veka ti chuan an zawal chuan an muhil ta veka ma selel fanu a pom vele chuan sihal thu hril kha a thei ngil le ta a fop ta meya chu vele lel fanu ba ka khesla om zong te chu an lo har ta vek maya lel fapa chu an mana dungeon thim tak maya chuan an tan tir ta ni chulaya chuan sihal chu lo kal le a thu oi lo awang chuan a ron hawa ma se a chungchang thuan rel huna o tia a chan le vek ton chuan ron tran pui le chu atiam le ta ni lel fapa chuan lo rem ti le thlap maya ro rel tu hne na po chuan lel fanu chu ruk atum ngei thu le ruk ru te lel pa nia an pu na te po chu a o le ta thlap maya lel pa chuan a lel ram then oma sakor rangkachak pheikhok bun pali bun tu chu a ruk sak thei don chuan a thil tia angai dam tur thu soya chuta po chuan lel fapa chuan o atile ta ni lel fapa chu khes le tanga a chhuah le deuh hnu chuan a pia dewa tang chuan sihal chuan a ron fin vele a an pahnih chuan an kal le ta a topa chuan lel fapa chuan rangkachak fang thum hi sihal hne na tang chuan a dong le ta sihal chuan chung rangkachak fang te chu kenga pakhat chu veng tu te pindana pakhat sakor ina le a pakhat le chu sakor den na hung chunga thelu turin a hri le ta ni chu mai ni lovin sakor din na chunga chuan rangkachak sel moi tak mai hi a in khaya boina dang a hma a to thin te ai na sataka thalo jok alu le chu tianga lu le chu adu lo chuan chu rangkachak sel chu khoi me lo turin a hril boka ani lo chuan sihal chuan a pui thei to don lo ani lel fapa chuan hemi tum hi chuan hril ani ang nge ti turin in tiam sau maya ti chuan rangkachak fang te chu a the na tur dik taka the zela sakor thun chu a phel le ta ni ma se chu ti pa chuan a chunglama rangkachak sedel chu a han en fu ta hlo maya chu vele ngei to na engemani anei ta chu tiang taka sakor tha chuan rangkachak sedel chu ain me pui don hian a hre khop maya chu baka rangkachak pheikhok alo nei tel kherbek bok nen ma se la thatura aban a phar chho tan che tia chuan mu theilo ekemo hian aban chu aron deng dop maya a hi ngal chuai mai boka chu chuan a thutiam le din hun hlo oma a om mek zia chu a hria chu atir ngala ti chuan rangkachak sedel chu en to lo chuan sakor chu a kai chuak ta sihal chuan khesl pona chuan alo nga ka lel fapa chuan thlemna a atluk lu te uzia te chu hrilin a in puanga
si hal chuan ka hrialawm a chan pawh iban ron deng dop tu kha keimah ka nialawm ti in a lo changa chutia an pahnia an kal zel lai chuan lalfapa chuan lalfanu hmel tha tak mai kha a theih ngilh theih me lo thu te a hrila chuti pa chuan lalfanu ne na rang ka chak pheikhawk bun tu sakawr chunga chuanga a pa lal in a han haw chu a awm viauin a hriat ve lo te a zawt tel a si hal chuan awm a lo tih pui viau mai a lalfapa chuan lalfanu chu ava hruai chuak dawn ani chuan rangkachak fang thum a pek le tur thu te a hrila lalfapa chu lo in pe ngal at maya tuna tuntumah hi chuan that taka thu oi to tur thu le a fo to dawn lo thu te a hril bawk ani ti chuan rangkachak fang te nen chuan castle chunga chuan a lut le ta a lalfanu chu a pom chuaka sakawr chunga chuan a hlanga an kal tan ta a grip sava a bom chunga a thutna hmun castle bul an thlen chuan lalfapa chuan si hal hnen a chuan rangkachak fang thum te chu a dil le a chungte hmang chuan grip sava chu ala le theita ni ti chuan tuna chuan a hlim tak sep to a chan po apa middel chuan khua a lo hmule theianga ani lain khovela lalfanu hmel thaber le sakor rangkachak pheikhawk bun tu te anei thei dawn box sia chutiang chuan lalfapa le lalfanu te chu hlim em main an jin kong chu an zo zela si hal chuan atira lalfapa ne na din hmu naram hnuai thleng chuan a zui ve zela chulai hmun an thlen vele chuan si hal chuan helai hian kanin thenangai to ang tuna chuan in thinlungin adu anga piang te chu inei to anga poisa midang nun na i chan him ani lo chuan ipalal ina him takle tlong takin i thleng theiang atia lalfapa chuan si hal chu a lo tan pui to na zong zonga lom thu te a hrira a thu hril loka te chuan a fim kur tur tu te atiama amang tha a akyang lalfanu le grip sava nen chuan a kal le ta zel ani reilote a chuan a u te an ti tur thenghil thaka an lo omna khwal buk chu a thleng ta a mase tuntuma hi chuan hlim tak taka zai thom le hlim beng cheng thom te chu hriat tur a om to lova lalfapa a vakal hnai chuan khailhumna thingdo pahnih hi ava hmuwa lalfanu ne na khwal buk in chunga an valu chuan pindan tina te chuan pondum alo in khaya in chunga thil engkim mai te chuan lungai na le thina a kok vek maya enge thilom zia tia azo chuan chuminia chuan lalfapa pahnih te chu an leiba wanga khailhum ani tur thu an lo hrilta an di chuan an poisa nei zong zong te chu ruai the nan te in khel nan te an hmang zowa an thlen na nei tupa poisa an bahnem to lu tuka an nun na chan him sak thei tu tur tuma anom box silova dan hmangin an khailhum don ani ti in an lo hril tamaya lalfapa chuan chumi te chu a unau pa te pahnih an thiam lo wang leo khailhum tur ten ni ti a hrengal maya chutiang tak maya za thlaka an han thimei tur han ngei to chuan a ril ru chu an a hle maya poisa la alonga bok nen an nun na chan him tur chuan an leiba chu a rul sakta veka atira chuan a u te chu chhuwa zalen an ni le ta ka wang chuan an lom hle maya ma se an no pang ber ro hlu nei te an han mu chuan a van de na chu an thik ta em maya engtin emoa ti chet veka grip sava le lalfanu le sakor rang ka chak phehok bun chu dei saka an pa middel hnen thlen thei dan tur chu an ngei tua tran ta chu tianga in lung rol taka an phiar ruk dun hnu chuan an nau chu sakai bak nei pu ka pai an rel thluta ani ti chuan an nau chu an bum chhuaka sakai bak nei pu ka chuan an nam thlata chuta lalfanu chu sakor chunga hlangin grip sava chu an la an lal in lampan chuan an hota lalfanu chu a tap na samaya ma se lalfanu hnera chuan chung thil hlu zong zong chu an ni pahnih lak khom te ni tia a soi ani lo chuan anun nei na tuarang ti in an vowa lalpa hnena lal ina an thlen vele chuan hlimna na satak a thleng ani mi zong zong te chuan lalfapa te pahnih chu an huai sen na le an tumru na wang chuan an fak hle maya lalpa in an no pong ber chanchin azo chuan an ni chuan an nau chu khwal buka kholo takin anuna hmanga leiba anga ema wangin khailhum anita ti in an hrila chu thuwa hria chuan lalpa chu a ril runa le hrom ti takin lalpa chu ril runa le hrom ti takin a oma a chan po lalfapa no pang ber chu a fapa duat em
ani sia an thil hu ron hona wangin alom te po chu alom na te po chu an thil hu ron hona wanga an lom na te po chu adai zo tanta a chan po lelpa chuan thil a hmule theina tura an lo nga grip sawa chu azai du bok silwa lelfanu la chu a chhuna zanin a tap rang mai boka sakor la chu arang ka chak phe khok te en chiang tur tak nial poin tuma an kal hnai ngam bok silo ani lelfa pano pang berve thung kha sakei bak nei pu ka nam thlak a han ni khan a chunga chuan sihal kha a lo thua sakei bak nei tela chuan lo pot som lo po som hnekin an lo kom nel veu mai boka sihal la chu a thuron hnung ber a theng hila wangin lelfa pa chunga chuan a lo thinrim em mai boka fapa te mani pa tar to tak mai theng hila lelfa an ni na timing chetu te chavin mani pian pui u rau nge chu tim na nei hau lovin an phat san theng atia ti chuan lelfa pa chu sakei bak nei pu ka tang chuan a hruai chhuaka adin hundik taka alak adin hundik tak alak le theidan turte a hrila lelfa pa chuan si hal hnen a chuan lom thu soin a thin lung takin ani chu thian tha le dik takani atia si hal chuan chu tianga tangkaina anei tak tak nia angai ani chuan a hnena thil ti sak tur dil adu thu a soita a lelfa pa chuan ati thei zong ani phot chuan engpo ti ain huam thu a hrila chuta si hal chuan thil pakhat che adil du che kanei ani chu ingun hnam nge khan kalu hi itan tur ani ati tamaya lelfa pa chuan mak ati nge mai chuta a thian thaber lu chu atan thei ngai lo tur thuin a changa sihal chuan attana athil ti sak thei tur ro pui ber ani tur thu a soipoin adin na chuan ating hetlat mai sia to pa chuan sihal chu alungai ta hle maya lelfa pa chuan angen na chu a hnial tlat don ani si chuan ama ngein athil ti du lo tak chu ati mai angai don thu a soita a chu lelfa pa in alu atan sak du si lo ani chuan ama ngei chuan lelfa pa chu a tha mai angai don ani chu tiang ani tak sia chuan lelfa pa chuan ngun nam chu a phoya si hallu chu atan ta chu vele chuan a hma tlangwal hi lo ding tamaya chu tlangwal chuan kalome I thil ti awang hian doi ka de na hi thi na point a phel theilo ania tuna chuan zalen kani ta e ke hi mi thi to hnu so mang te khwal bu ka phum lo wale tang kha kania nang khan min khul chuakin zaum taka min phum na turin sum iseng boka chuwang chuan izin konga karon tan pui ta che ani hi atita a chumi hnu chuan anin then ta a lelfa pa chu sakor phekok siam tu angin a in chei dang lama apalal ina chuan avakala chuta chuan hatho turte awazonga lelpa mi te chuan sakor phekok siam tu chu an lo momo viau thu an lo soya ma se chuti rual chuan sakor rang chak phekok bun tu ke lakang theitur ke alakang theitur ani antia chutia mi chu an lo zong na sa to a an lo mu theilo hi alo nia lelfa pa chuan chu sakor chu mu adil ta sakor ina alu rual chuan chu sakor ne chu nelom tak mai hian alo shama lelfa pa in ake a choi kan lai te chuan beram no ang main chelovin alo dinga lalmi te hnena chuan rangka chak pheikhok te chu pakhat te na mu tir ta ni chumi zo hnu chuan mi te chuan grip savachan chin chu an soile na sa tamaya eng anga tha en kol po a azai du mi alo mei te chu mak an ti hle di chutia sakor pheikhok siam tu chuan chu sava chu a hria chian thu chutianga an han soi chuan sakor pheikhok siam tu chuan chu sava chu a hria chian thu a soya lel indanga aboma a fulai a hmu to thu te soin azai du lo ani chuan adu ang zong nei lo awang ani nge yang atia chu sava om dan zong te chu a hria chian em awang chuan a hmu thei ani nga chuan enge atlak cham ti thu chu a soi thei ngal mei don thu a soi ani lalmi te chuan chu hmel hriat lo chanchin chu an soi khoma lalpa hma a hruai chi ani don nge don lo ti te chu an rela a chan po lalpa pindan omna chuan grip sava chu a oma lelfanu taprang mai po chu chulai hnaya chuan a om ve bok sia a topa chuan eng po lo thleng ro se ti in sakor pheikhok siam tu chu lalpa pindan omna lama chuan an hruai ta a
an lu ve le chuan sava chu a hmingin a kova chu vele sangha chu sava chu a ron zai nga la chu ti rual chuan lel fanu po a ron nui nga la lalpa mit mu theina dal tu thim tak chu lo kiang nga la sava chu a zaina sat po le lalpa mit meng chu a fia le zuala a topa phei chuan sakor phegok siam tu chu a fapano pang berani ti a hre thei tamaya chuta lel fanu chuan lalpa hnena chuan a fapa upa te pahni che dan rap thlak tak tak te chu a hril ta veka lalpa chuan a fapa upa te pahni chu a lel rama tang chuan a hnot chuak ta ngala lel fapa no pang ber chuan lel fanu chu nupuya anei ta a sakor rang ka chak phei hok nei le lel ram za ve chu apa hne na tangin anei boka lalpa chuan grip sava chu adam chung zongin a kianga ada sava po chu a thin lung zong zongin lalpa le a kot mi te tan azai ta zel ani ole kha song kha ani e atop ta